ole tuna chunin Whatapp siam Whatapp Banned siam dan chidang kan lo sei le anga awlsam jok ti mayang tin ba ka ama video kan lo siam kha athena application kan man te lo in an lo wangin get in touch ti te kha om ve lo ti te gb te khating chan than ka ing Whatapp dang kan man awang khanin khating khan alo om thina kan mu ve lo ti khati kan tia chuwang chuanin Whatapp pa ngai ti mayang awlsam taka siam dan to pa kan lo senga tin expert deuh chuanin Google Chrome atang kalanga contact Whatapp ti kha in chuto panga ti hian angaro kha ka chu soi boi to lo mayang kan thele don lo chu hi da chu soi boi lo lo ang halam pang kha chu chuanin tuna ka soi turang hian in lo ti anga in Whatapp Banned kha in lo siam tha don ani tin ba ka soi chu de china poimo kan siam to a nu an lo ban le thin kan tiang chi kha spam ma kha spam awanga ban ani thin ani Whatsapp gb in man te khatiang chi te spam link in click awang te mo khatiang chan than awang khanin Whatsapp hina ban thin ani kan number kha achan chu verification mani eng lawa khan chu wang chuanin a ban thina kha khania tira ka soi chu poimo ta ka ti chu in Whatsapp kha in lo long press anga ka ti kha hei tian in long press warwanga ma khan in long press anga chuanin hemi info hian in lut anga chuanin hei storage en ke chi tia hian in lo lut lenga chuan clear ke chi ba ka hian ke chung ka clear don lo clear ke chi ba ka in clear storage in lo ti nga in okay anga chuan chumi zo a Whatsapp kha in uninstall ang tia kha ka soi dan kha ni a uninstall kher lo po khan ti thei thowa ma ro chu uninstall a tharin du hrim kha chuna poi chuang lo wa ti khan in long press in lo uninstall ringo thin ta ni data clear lo khan asan chu data kha Whatsapp khan in phone internal storage khan om thawani uninstall a hianin computer system ne ha dang lam wang nam lo antian thil kan install to uninstall hen avai vaya install lo om thina ni uninstall lo kha chan chu data in phone data khanin in lo man to Whatsapp te khan kha internal storage an aron store ta da thata kha ka uninstall kim lo hey driver windows c computer program c kan tia engeng mo kan han lo ta kan in application kan lo ta kha chu uninstall me ni amar kan data thenkhat kan lo man to hey pacemaker te mo tiang vel te kan lo da tha tiang chi kha chu ati bo chuang lo wani kha tiang kha spam ang chi te kha alut ve thei thawani khang awang khan in antenna in lo ti non le apan a ben le tho kan lo ti thina a ben le tho kan ti thina chu wang chu nia ati ra po khan in clear data lo clear ula chuanin chumi nuwa in lo ti chau don ne ti kha kan ta ni chu wang chuanin tuna ka tiang hen tin ba ka Whatsapp pa nga original Whatsapp hilo mang ula tha ka ti khop me gbt vel ka chu thatho na chung khanin play store a download tur om lem lova ti khan achan chu gb ate po antinan hai in han browser ta in han download ta chuanin in install dona khanin kha hei hianin phone a ham theya anun ti ta ni ati boy thei ti me ang ti che thei lampang hei ka tiang ati boy theya khoi boy theya chuwan chuan install du khere maron ti thin kha ta kha o kan te ka install ta mi ta ni kha poi thin na chin tam tak om ta ni spam link kan tiang che tiang pakhan chuwan chuan in play store mi nge kha Whatsapp kha lo mang ula poi ka ti pui lo chau ka recommend deu chau ni chu amar chu kha chu in du than na ni ro se chuan tuna karon soi dan ang hian in lo ti anga kan topic kan lu tang fia kel calling ka soi to dang ka ti kha in lo buai le nge ka tiang che hin lo ti ro u in ti lo chuanin akina harsatna in thlei in tok le thawang chuan ka tiang hin lo ti nga na china buai ka ti ho te po kha soi ang khanin Whatsapp kha hian in long press ang ama khon mo in met wang ang long press chu in met wang nga chuan application info in luang chuanin storage ke chi tuna mi muam hi ta in click anga ke chi le clear storage hi in tiang ti kha in metanga ma se ke chong ka clear don lawa achan chu poimo tak Whatsapp ka nei wangin ti kha in lo clear vek anga in clear zo a in dule in uninstall thei tho dule uninstall ro poilo in uninstall anga chot athar ka play store in download le ang chuanin khadi khan in lo ti anga chumi nuwa ngoro
ongoro chumi ma chuan ti phot te ang chumi ma chuan khami in ti ma khan ti phot te ang in WhatsApp banned na kha screenshot ro le hei milem hi hi in phone ami kha hi mo in screenshot photang screenshot ro le in screenshot anga chuan in screenshot zo a in chuak anga ka soi ang chia khan hi in long press ang in long press a china kan soi tong khan chuan application info in lu tanga storage ke chi in lu tang chuan clear ke chi le data hi in clear ang ke chong ka clear don lo ka ti kha san chu poi mo ka nei wangin chuan in clear zo a in du la in uninstall ang poilo play store tang khan du la in download thale thei thowa chuan in uninstall kher po khang ai chuan lo ti khan in ti anga chumi zo a chuan in WhatsApp khan in lut le ang chuan WhatsApp in lut anga in lu zo khan ti hian a ron langang ti hian a ron langang chuan tia ron lan hian agree kha in metang hei tunami hi mo agree and continue ti hi in metang in me zo a ti hian a ron langang achina mi ang che khan chuan in hei achungami .3 hi in metang chuan .3 in me khan help pi kha ron lang nga lang lai vela hian help pi kha chuan help a khan in click anga in click zo a ti hian a ron langang chuan hemi ron lan hian hey this does not answer my question ti hi in click le ang chuan in click zo a ti hian a ron lang le ang chuan ta hian in hemi ta hian ta hian hei aji tur kan harsatna ji na tur kha ta hian om ta ni ta hian kan harsatna kan ji kanga hei screen a karon ti lan ang hian in lo ziak me anga english ka chu ti khan in lo ziak anga chuan ta hian in ziak anga in zia zo a lai hi in click ang lai hian in click anga hei ti hian in ziak ta a hemi in click rual hian plus hemi in click rual hian ti hian a ron langang chuan in hei gallery a hian in click ang gallery hi in click anga gallery in click rual khan in gallery in thalak da khom na khan a ron lut anga khata khan na china in screenshot du ka tia kha in zong anga chuan in click ang in click zo a khan in helai mi kha in okay a helai mi a fe hi in click zo khan lai mi fe kha in click ang in ti nga chuan in ti hian a ron lang le ang khu ta khon in upload ta ni aloin upload ta chia kha ta hian aloin upload tang na china screenshot am in click kha mo ta hian aloin upload tang chuan in ta hian in a thala ka om to nuwa in next sang in next zo chia hei a ron lang le ang chuan in hemi ron lang le anga this does not answer my question ti hi in click le ang in click zo a hei a ron lang le ang rei a ron redirect don ani an email a khan mo WhatsApp Android support WhatsApp a khan in direct in a ron email anga chuan in heng zong po hi in zia kang du le lai mi kha in harsatna kha question a khata hian in zia kanga anuai kha chon hei tiang hen WhatsApp khan in aron da teu nga lang thil in zia khan noi hen om thlang hal tewang tian tiang hin harsatna kha chin miang che kha in ziak le ang ta hian hei nangma email i thon na tur kha hei nangma email from ti hi nangma tangin ani hi o kan riat tur chu email a khanin tuna khanin email khai enanga engin nge i login ti kha email google atang khain lo enanga google ka han email i login na kha i riat nge ngai ta kha in message ron thon don che from atang han hei ta hian riat vek don ta hian hei in chin chiang in email tuna hei aron lang chuan in riat thiam dan tur chuan hemi email aron lan hi chuan nangma ni tuna in email man kha ani ti kha a chiang hal mei re thiam em kha thiam lo deuh kan o wangin mol mang teng kan soi fian ni chu in email man kha ni hal ti kha in riat anga in email man kha ni ngala hi chuan in chumi zo a hei lai hi in muem lai fei te hi in click ang chuan in a in thonanga chuan in khami zong kha ni ta ni in complain ba chiam chu kha te zong kha ni ta ni a har salo chuan in nakina in email kha hemi email kha in check ve ang hei android support atang android support ti matang hian message dong le the ni email kha dong le do ni thum nu vela 24 hours chung in WhatsApp team ten an boy pui don tuna i complain siam kha chuan in
ni thum vela I WhatsApp siam kha thang hal don lo ni thum veli nga kang chumi nuwa message dongang message I dona tang chuan link anon thon telang chenga a link ka choni lu tang chuain WhatsApp number kha a link an lo thon te chu I a link ka I lu chuan ti hian aron omang a link indirect vele khan mo na chira kan mu WhatsApp lunga tura kha ta hian in phone number in chunga chuanin aron thato in next anga in account kha aron thato mayang ni thum nuwa mo chu ni mai har salo kha te jong kha ni tin chu min ben le zel kan ti thina kha ka soyang khan lo clear u data kha in clear nge angai chan chu ti ma ula phone nakina in uninstall ngot kha chuna application in uninstall la ti kha in spam te po khan lo click ve thei spam awang te khan in spam link kan tiang chi te kha wanga ben kha ni a thenin number kha chu wan chu in data kha spam kha in click na thim kha data khoya mo khan phone storage alu to tho in uninstall khan zi lo chu wan chu a data kha in clear angai chu wan chu ka tiang khan in lo ti anga ti khan lo ru ve thina wangin tuna ti khan lo clear ula tuna ka tiang khan in lo ti anga an ben to lo wang ti khai na hu ra ti khan thadeu khan in WhatsApp khain lo mang ve to mai don ani chuanin harsatna kan nei thin karon soile lok dona pakhat kan phone hi update thin tur ani kan update lo awang hianin enge harsat tam tak kan tok thina Play Store ra te po avir muai engma download thei lo te kan ti thin ani chu wang chuanin attention kan what kan phone kan lo update laklo update tuan tling lovin kan eng lo thina ni athena chuin update te kan lo install ver ngota amal ang chi khan ti me application malang chi te kha hey caller kan tiang chi te kan call ang history te kha ka ti kan call London ame a display te kha dang ta vek thina hei tiang hian om ngai lo mai he tiang hian oma te ka slide in speaker te poron langa tu chon he dang vek te kan tirngo te kha tianga khanin a hlui kha kan phone kan update lo chuan zi lo a hlui kha kan man le thawanga thina ni chan chon kha tiang a display nga ang chi kan nei te tur kha chuan tin chu ba a display ang chi kan nei le tur kha chuan kha tiang kha kan data kan clear vek ngai ni kan long press kha mi application kan mana kha chu bang chuan tu na mi Play Store po kha ti hian lo ti ula avir muai eng ma mu thei lo in ti chuan Play Store in long press anga application info in lu tang chuan in storage and ke chi kha nachina ka soyang chi kha in lo clear ve kang that clear storage and ti khan in lo clear anga chuan in lo lu thei me ang WhatsApp te po kha in jong vele thei me ang ti kha karon soile lok ania kha poimok ti wangin che kanin thil fia fan nuwa po khanin lare tiyo lo deu ka kan lom la thina video ang chu po em thiam lo kha kan lom thina om chi a om reng kha chu a chan chu kan thiam dan chin ang lo ka ti kha video editing ate po kan thiam dan chin ang wa kha tianga te kha kan lo kan soi fia ve ka video kan tia po thiam lo kan po in thlung lo ila ka in zo zel don nia a chan chu kan thiam chin ang lo kan ti to kha khamini wang kha kan thiam chin ang lo wa ti wang chung kan riat chin chila ka in pui zel don nia in thlung lo ila so yang kha kan thiam dan chin te in ang lo ti kha ka in thiam lu tu kan ti kha kan soi tel lok du ni chuan ka video hi mi lo share sak ula subscribe lo ma te khan chan te kha mi la pu like le comment te kha lo nei ve thin ula ti kha ka du khop mai kha request karon siam le ani bokina kalome